Zirlai naupang zawng zawng te in zavaiin chibai vek ule. Mizo class ah ka lo lawm leh vek a che u. Vawiinah chuan Mizo zirlai pakuana pachak Saizahawla tih kan zir ho dawn a, uluk takin in lo ngaithla theuh dawn nia. Zirlai pakuana pachak Saizahawla tih kan zir ho dawn a, uluk takin in lo ngaithla theuh dawn nia aw. Hmanlai hian pachak hming thang tak mai hi a awm a, a hming chu Saizahawla a ni. A pa chu Chalpua a ni a, khawruh lian khuaah a sei lian a, a naupan lai atangin thahrui ngah tak mai a ni a, a rualpui tumah-in an hneh ngai lo. A chak dan chu mak an ti em em thin a, a chak zia hriat chakin vawi tam tak thil an tih tir a, a ti thei zel a ni. Tum khat chu tlangval rualin Awlan silai hi a kawm lamah an dawm khat tlat mai a, Saizahawla chuan a ngul hmawr lam atangin a han pawt a, tlangval rual chuan an chelh hneh lo va, an kut atangin a pawt dawk a pawt dawk zawk mai a ni. Saizahawla chak zia chu a naupan lai atang tawhin thahrui ngah tak mai a ni a maw? A rualpui ten tuman an hneh ngai lo. A rualpui zingah pawh a huai sen ber, a chak ber tihna a nih chu thahrui a ngah ber a. A chak zia hriat chakin vawi tam tak thil chi hrang hrang an tih tir thin a, an thil tih tir apiang chu a ti thei zel a ni. Chuan tum khat chu tlangval rual ho khan awlan silai kha a kawm lamah an dawm a, a kawm lam chu dawm awl lam a nia, a hmawr lam chu pencil ang mai hian ten a zum put dawn a, khami a hmawr pencil awmna lampang ang chi khami size ang chi lamah khan size a hawl a vuan a, Maw, tlangval rual ho khan ih a lehlam pang a dawm awlsam lam, a vawn awlsam lamah khan an vuan thung a, an inpawt ta a nih chu. Chutia a chan chhe lama a chang chung pawh chuan Saizahawla chu a chak tho a nih chu. Maw, tlangval rual ho kuta an chelh lai chu a pawt dawk zawk thei a nih chu, chuti khawp a chak leh thahrui ngah tihna a nih chu Saizahawla chu aw. Vawi khat chu Zawlbuk sak hna tlang an nei a, Saizahawla chu a thawh ve loh avangin run an tum a. Zawlbuk sakna tur chak tam tak ramhnuai atangin a lo pu thleng teuh tawh a, chuti chunga run an tum avang chuan Saizahawla chu a lungawi lo hle mai a, a tho vut a, Zawlbuk panin a kal ta luah luah mai a. Zawlbuk kal dung an phuar tlat chu a han pawt a, an phuarna te chu a chat thawt thawt mai a, a pawt dawk ta zawk mai a. Val upa ten ngaihdam an dil ta hial a, run an tum pawh chu an thulh leh ta a ni. Vawi khat pawh an lal, Pawi Bawia sechal kawlh tak nen an inbeih tir a, sechal chuan a han phin a, Saizahawla chuan a ke khing hnihah a lo man chat a, an innawr ta a. A tirah chuan Saizahawla chuan a hneh dawn lo emaw ti turin tih turin a tawlh a, ṭan ka han la ve tawh ange aw a ti a, mipui chuan aw an lo ti a. Ṭan a han lak meuh chuan Sechal chu a tawlh ta hun hun mai a ni. Maw Saizawhawla han chak zia chu heti laia changina a sawi tum chu run kan tih chuanin hnatlang ve lo te kha chu an run thin a ni. Aw, hmanlai chuan tah khan Saizahawla kha a hnatlan ve loh avang khan an zu run a. Amah erawh chu Saizahawla kha zing khat lek maw vawi khat lek a hnatlan loh avanga an run mai an run mai takah khan a lung a awi lo va, ih thing tam tak a lo fawn khawm tawh maw Zawlbuk sakna atana thing tam tak a lo put khawm tawh kha a han pawt a nih chu a han la a nih chu Zawlbuk kal dung an phuar tlat tawh chu a han pawt a, an phuarna te chu a chat thawt thawt mai a ni Thahrui a ngah zia chu. Chutah tak chuan Saizahawla tangkai zia an hria a, Val upa te chuanin an run tum pawh chu an thulh a, ngaihdam te pawh an dil ta hial zawk a ni. Chuan vawi khat leh pawh Pawi Bawia sechal kawlh tak nen an inbeih tir a. A tirah Saizahawla kha chak lo zawkah a chang a, amah erawh chu Saizahawla khan. Ring taka au khan, Ṭan ka han la ve tawh ange aw, a tia. Mipui ho khan, Aw, an lo ti dual a. Ṭan a han lak meuh chuan sechal meuh pawh chu maw pawi bawia sechal kawlh an tih meuh an tih meuh pawh chu a tawlh hun hun mai ni. Saizahawla khanin a nawr hneh zawk tihna a nih chu. Aw, Saizahawla hi a chak hle tihna a nih ber mai chu. Vawi khat dang leh pawh Zawlnghak khuaah a zin a, Saizahawla chak zia an hria a, kan khaw tlangval zawng zawngin kan buan anga kan hneh mai ang an ti a, a tirah tlangval chak lo deuh an buan tir a, Saizahawla chuan hneh ṭawk ṭawk angin a buan a, an sawi ang em em chuan a lo chak loh tawp hi an ti a, a buantu an chak tulh tulh a, a hneh chiang tawlh tawlh mai a. A tawpah an khaw tlangval chak ber an han buan tir phei chu le, Saizahawla chuan a bin ta zawk zawk mai a ni awm e. Maw, Saizahawla kha phakar ve reng reng a, an khaw chak lo ber a buan khan hneh ṭawk ṭawk ang khan a lang a, an khaw ho khan an zuam sawt a ni. An sawi ang em em chuan a chak loh tawp hi an ti a, amaherawhchu an khua. Mi a chak loh dan indawt in a bei a maw? An amah beitu kha an chak tulh tulh a, mahse a hneh chiang tawlh tawlh thung a ni. A tawpa an khaw tlangval chak ber a han buan phei chuan Saizahawla chuan a bin zawk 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 a ni maw? A hneh leh lutuk tihna a nih chu. Saizahawla chu a chak mai ni lovin a huaisenin a rinawm em em bawk a. Hmanlai chuan an huaisen zia entir nan an hmelma te an that a, an lu an la thin a. Chutianga mi mi lu la thei chu mi huaisen an ni a, an ngaisang em em a ni. Ral an beih chuan a huhovin an bei thin a, Saizahawla erawh chuan amah chauh te hian a bei thin a ni. Maw a huaisen zia chu ral an beih a, mi lu an lak khan mi huaisen maw hmelma te an thah a, an lu an lak khan mi huaisen an ti a, amah erawh chu Saizahawla chu a ai an chung ho ai chuan a huaisen leh chhawng a ni enge a chhan kan tih chuan a huho a bei a huho a bei zingah pawh tel lo chuan amah chauh te hianin maw hmelma te kha a bei ngam a nih chu a huaisen asin. Vawikhat pawh a thiante pahnih nen zanah ral an bei a, a thiante pahnih chu Daiah lo awm rawh u, keimahin ka va kal ange, a ti a. Khuaah chuan lutin Zawlbukah chuan a va kal a, tlangval ho chu an lo mutui hle a, an silai tha tha pathum a laksak a, a dangah chuan tui a thun a, tumah that lovin a kir leh ta a. A thiante chu silai a pe ve a, a thiante chuan, Ralu chu kan la a, mahse a hla em a, kan rawn hawn peih lova, an silai chauh kan rawn hawn a ni ti ila an awih tha vang, ral that kan ni ve mai dawn alawm an tih pawhin Saizahawla chuan dawt sawi chu a duh tlat lo a ni. Maw a huaisen zia chu hmanlai chuan Zawlbuk hi khaw tinah a awm thin a, Zawlbukah chuanin tlangval ho hi an riak khawm thin a ni. Aw, ral an beih reng reng pawhin Zawlbuk an pan hmasa ber thin a chhan chu tlangval chak leh huaisen ho an riah khawm thin avangin Zawlbuka tlangval awmte kha an hneh chuan khawpum hneh tluk ang zet kha a ni tawh a ni. Aw, chutiang zet chuan Zawlbuk hi a pawimawh a nia, chu chu in lo hre ve theuh dawn nia. Aw, aw le khati zawng kha vawiina kan zir theih chu a ni a, Saizahawla huaisen zia, rinawm zia, a chak zia kan hre ta a. Khan kan Mizo pasal tha te chanchin kan hriat belh leh ta a, ni dang zawng aiin kan fing var leh sawt tihna a nih chu aw. Aw le khati zawng kha vawiina kan zir theih chin te chu a ni a, zirlai naupang zawng zawng te in zavaiin hun hman nuam vek u le.